Pu Zotawna hmunpui ami nen hei kan rawn inkawm leh dawn a, Pathian thu ngaihnawm tak tak te kan ngaithlang a, ani hi thil hre tak mai a ni a, hma kan lo inkawm tawhna te pawh kha tiang kha a ni a, tun thumah pawh hian eng eng emaw kan ngaithla leh dawn a ni. Tichuan like, comment, share kha tam thei ang ber min lo tihsak turin kan ngen leh cheu a ni. Awle, tikhan hun han la chho leh la, inzawh ngai awm leh ka inzawt leh mai dawn nia aw. A hmasain Zoram khua panga he channel kaltlanga Pathian pawlna neia Thlarau Thianghlim hruaina leh enkawlna zarah tun ang hun lawmawm leh hun tha te hmang thei tura Pathian lamah rilru tak taka thinlung ngaihtuahna te chhungril nun atanga Pathian pawlna nei tura He channel hmanga keimahni kan tlin leh kan tlak vang pawh ni lova Pathian khawngaihna in Zoram mah thil tum ropui tak mai a lo nei thu ang chi te sawi chhuak leh turin hei ka han inbuatsaih chu a ni a. In awmhmun atang theuh khan khawngaih taka min lo ngaihthlak sak a, Pathian chibai bukna a ni tih hria a, thinlung taka thlarau zawka hun tawite lo hmang tangkai leh theuh turin hun lawmawm kan neih lai hian Pathian khawngaihna chu sawt pui zawnga hmang thei hram turin duhsakna ka hlan hlan hmasa cheu a, chumi rual chuan Pathian malsawmna Mi zawng zawng huapa Kalvaria Lal Isua Krista inhlan tleitlakna kha mimal tin nunah lo hlawhtling nghal se, a ram ropui tak keimahniah hian a tharin Lalpan min rinsak theuh rawh se. Amen. Awle, zanin hian Pathian thu hetiang hian Pathian pawlna nei ho ila tia ka rilrua thil lo awm danah chuan Kan khawvel hun hi hun hnuhnung, hun hmawr tawh a ni tih te chu kan ngaithla cham chi a. Amaherawh chu Mizoram hian engtizia nge maw ni tun ang thleng thleng pawh kan rilru hi kaihthawh harh zawh rual loh khawp mai a, Thlarau Thianghlim Hun bi ruat chhungah Pathianin engkim tan hun a ruat a, awmna ramri te min kham sakin kan tan hun bi te min ruat sak thu te pawh vawi duai lo kan ngaihthlak tawh mek lai si hian a thu hmang ngei a Pathian thu ngei hmanga thawhar zai kan rel thei ta reng reng lo mai te hi Engtiang meuh hian nge maw kan lo muthilh? Kan lo va mutui awm em em be tih te ka ngaihtuah rualin ah chhim leh hmar chhak leh thlang Zoram zim te ah hian kan thu hriat tam berah chuan thu kan ngaihthlak tawh fo thin tam berah chuan heart attack An zan lam muhil zing lama kaihthawh kan kaitho zo ta lo tih a pui hi kan nei tam ta em em mai a. Chutiang a nih mek lai chuan thlarau lam thilah pawh hian Pathian thlarau lam thil atanga heart attack hi a lo awm ve ni awm ang e aw tih te hi ka rilruah hian ngaihtuahna a lo lut ve mai mai a. Pathian thu hmang ngei a kan inkaitho zo ta reng reng hlawm lo mai hi enge awmzia aw. Ah, Pathian hian Zoram te hi kan duh duh tih phal hian min hawisan ta mai em iniang le chawlawlna in kan khat a tiang hian Pathian thu ngei ngei hmanga mi ten mutmawh hnarmawh a nei a a hmei a pa a chiap a lap a tunah heng ah channel youtube channel kal tlang a Pathian thusawi reng reng mai pawh hi kan ngaithla hnem mawlh mawlh tawhin ka hria a ani tak e a khawi nge han tia han tho harh awm hmel pu hi Kan thu ngaihthlak te khan min keimahni hian sawtna leh min thlan len tina emaw min tihharhna emaw hi nei ta lo miniang tih thleng hian ngaihtuah hi a tul ta hial ni hian ka hria a. Chuvang tak chuan tunah chuan Zoram tana Pathian thinurna berhbu kan tawng bawk mai ang tih a hlauhawm tawh em avang hianin kan tun mek nunah hian. Thlarau Thianghlim sawmna ruahtui hnuhnung tak meuh a ni tih hriain Ho u, kan awm hmun atang theuh khan tho harh ila, Pathian thu hi engtin nge keimahah hian hetiang hian ka nunah hian engtin nge ni tia inngaihtuah a inlam letna tak tak thinlunga kan nei leh hlawm kha a pawimawhin ka hria a. Chung thilte chu a hmasain kan sawi ri duh a, tichuan kan changthan kan innghahna atan zaninah hian Isua Krista zirtirna chanchin tha Mathaia ziak ah te khan bung 25 thu te kha kan rilruah hian lo riak hmasa mai mai ta se tih te ka thinlung an awm a, nula thianghlim sawm khawnvar te kenga maw nei tu hmuak tura chhuak ta te kha Panga an a a, panga an fing tih kha Bible-a min chanchin tha Mathai bung 25 chhun min zirtir dan leh kan thiar fo thin a ni a, kan hre bel hle hlui tawh hlawmin ka ring a. Chutiang a nih mek lai chuan ram chanchin tha, ram chanchin tha tak tak thil turin Khawngaihna chanchin tha tih leh ram chanchin tha tih hi kan rilruah khan khawngaihna chanchin tha hrim hrim pawh hi a rilin a thuk em em a, chumi rual chuan ram chanchin tha tih bik te hi kan rilru hian ngun takin khan Tak tak ah chuan Deuteronomy bung 33 chang 17 thu ah leh 18 thuah khan tawi tein in ngaithla hmasa ila. A ropuina chu bawngba piang hmasa ropuina ang a ni a, a ki chu selechal ki ang a ni. Chu chuan lei hnam tina siang kawlkil thlengin Ephraim sang sawm te an ni a, Manasseh ho sang te an ni. Sang sawm tih chu singkhat tihna a ni mai a, sang te tih kha sanghnih tihna a ni a, singkhat leh sanghnih an ni tihna a nih chu. A figures neia kan Pathian thu ina number bik figure neia khatianga bithiah bik neia thil a lo sawi tawh reng reng hi ngun taka kan chin zui a kan pui zui a ngai dawn niin ka hria a, chuvang chuan kha thu kha kan chang thlan anga chutih rual chuan Mathai bung 28 ah Chang 18 ah Lal Isua Krista a thi a, a thaw leh hnua zirtirte hnena a thuchah hnuhnung ber leh a nihna dik tak a inpuanna i ngaithla leh phawt ang. Chang 18 ah, bung 28 chang 18 Mathaia ziakah khan Lei leh vana thuneihna zawng zawng ka hnena pek a ni tawh. Tichuan, kal ula, hnam tina mi zirtirah te siam ula, Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingah chuan baptis ula, thu ka pek apiang cheu pawm turin zirtir rawh u. Tih lai tak mai Lali chuan an sawi hi Hei, kan ngai pawimawh tlang viau ni te pawn ka hria, khawngaihna thuthlung chanchin tha pawh hian ah Mizoram atang hian keimahni population, keimahni Zoram chhunga cheng mihring kan member nena inmil tawk ang zawnga average ang zawnga lak rual tak tak thilah pawh Zoram atang hian chanchin tha hril tur a feh chhuak ta. Ramthim ram rovei a Pathian thu avanga lut chhum ban chhum huam a chhuak ta. Pathian in a tir chhuah tak te hi kan keimahni mihring cheng kan tlem zia ngaihtuah chuan thahnem tham takin chanchin tha hrilhin ram pawnah ramthimah Mahni Mizo tawng hmanpui te ang ni lo tawng dang hnam dang te zingah tirchhuahin an awm ngei a ni tih te pawh hi hai rual lovin a lang a, a ropui em em a. Chutih rual chuan Lali chu a thusawi dan kha mak ka tih danglam em em na chhan chu lei leh vana thuneihna zawng zawng a hnena pek a nih thu an sawi tawp mai a. Chumi hnuin a zirtirte hnenah khan. A kal ula, hnam tina mi zirtirah te siam ula, an ti a. Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingah chuan baptis ula tih kha Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingin a ti lo a, hmingah chuan tiin a inziak a. I en in tih leh ai chhia tih inkar hi hla tak mai a ni a. I en in tih kan hmang dawn a nih chuan lungin ka vawm ang che tih ila chu a lung kha ka chawi kang anga lung khan ka vawm mai dawn a. Lungah ka vawm ang che tih ila chu ai chhia L-U-N lung A-A chhia tih a nih avangin lungah tih a nih chuan a mihringa zawk kha ka chawi kang anga lungah khan ka vawm dawn a nia. Chutiang deuh chuan in tih leh a tih inkar hi hla tak a ni tih hi Mizo tawng grammar thiam pangngai tan chuan kan hriat chian pawimawh ka ti khawp mai a. Kan thusawi te a piah zawk theih nan khatah khan a tih leh in tih inkar pawh hi hla tak a ni. Chutih rualin Lali chuan a zirtirte hnena thu a sawi danah khan Mathai bung sarih chang tawh lam te kan chhiar khan A hminga thu te hrilh a, a hminga dam lo te ti dam a, a hminga ramhuai te pawh hnawt chhuak a, thil mak tam tak ti thin te khan enge Lali chuan hnena an rawn report rual rual khan Lali chuan engtin nge lo tih kha? Nangni thil chual ti teh u, ka hre ngai lo che u, ka hre ngai lova che u tiin ka la chhang ang a ti that mai. A hmingin Pathian hming hian a rawng hi kan bawl thei a hming i enin tih hian thil hi kan ti thei Lal Isua hming hi ramhuai te pawn an lo hlauh a damlo te pawh a lo tihdam theih zel a nih kha a neitu ni lo khan Mi ta chempui haw chawp pawn mau tam tak kan sat a kan pu thei ang bawk hian a chempui neitu ni chiah loin a haw a haw chawp pawh khan thil a lo tih theih a ni tih kha a lang reng tawh a. Chuvang chuan Mathai bung 25 chang tawp lamah te pawh khan Isuan a rawn sawi piah nawn leh a. Thil tam tak hi zir tur hi a lo va tam tak em te hi ka ti mai mai thin a. Chutih rual chuan hei keimahni ram chhung ngei atang hian missionary kan tir chhuakin chanchin tha hril tur hian an feh chhuak nasa, sum leh pai pawh kohhran hrang hrang atang pawh hian an inseng nasa hle mai a. Ram thim hi kan vei khawp hian ka hria a. Marawh chu mahni inchhung hmun phiat fai si lo thenawmte hmun phiah fai tum tar thin pawh hi Ngun taka kan inngaihtuah chian a ngai ve khawpin ka hria a. Zoramah hian corruption pawh ti khawp hian a hluar a, a eiruk hlepruk kawngah chuan khati kan nih lai mekin inngaih nula tlangval kawnga hmeichhiat mipat kawnga inhman sualna hur leh herh thuah te hian India ram state 31 UT te nen phei chuan pahnih ang vel pawh aniang a. Khami zingah pawh khan a ram chhunga cheng mihring population atanga han lak rualin aids natna leh a heng natna tihbai awm tak tak sexy lam hurna eng eng emaw vel atanga kan copy leh kan kai kan inkai chhawn thil zo zai tang te hi tunah te hian India ramah te hian han zin chhuak dawn tak tak ila. Doctor te lehkha keng lo phei chu kal phal lo ta se, a zin chhuah hlei thei lo khawp hial hian kan hming hi a chhit reuh a. Mizoram tan hi chuan thil zahthlak hi a hman tam tehlul em aw, Kristian ram kan intih mek si lai hian. Tichuan kan ram mah hian nangmahni ram te khi khitiang khin ni a ti khawp a lo ti duh hmaichhanah missionary ho pawh lo An hmaichhana eng eng emaw tawngkam dengkhawng tak tak a lo press duh mai tu te leh lo za chhiah lo thlak mai duh tu te hian tam em em tawh a ni a, chuti lai chuan mahni inchhung hmun phiat fai si lo thenawm te hmun phiah fai lamah chuan kan ram tang nasa khawp mai a, keimahni tual chhungin kan enkawlna thingtlang khua zo khua ah takngial pawh hian thenkhat A thalai eng eng emaw te hian anmahni inchhungkhur eng eng emaw te leh anmahni chhungpuinu ngei ngei te pawh hian anmahni inchhungkhur lam ngaihsak si lo thenawm te inchhungkhur a hmun bal leh bawlhhlawh a kawmkar khawimaw lai te pawh kha hmun phiah. kengin va phiah fai sak tum fo mai sela, a tawpah chuan zah chhiah thlakin an lo tawngkam chhe tin reng nen an an chhian lo lawh hrep duh mai awm ang e tih tur khawp hian ram thim veiah hi chuan kan thangharh tlang viau niin a lang a. Heng kawng te pawh i ngun taka kan inngaihtuah tur chu awm ve bawk ang a tih kha ring bawk ila. Chutih rual chuan ram thim ram ro vei chungchangah te hian a hmanah khan zepui lo khel hmasatu Isaka fa te pahnih Esau-a leh Jakob-a te unau Rebekina an pai ran maiah khan Isaka nupui Rebeki chuan fapa fa pai ta a rai ta ngei a, ani phir a lo pai reng kha lo nia. Rebeki chul an awm lai tang khanin ngeih thin lo va, a nu pum chhungah chuan an lo intibuai an lo insual vel thin ni awm a ni. Bible sawi dan kha chuan A paitu Rebeki tan pawh khan a pum a van na ngun dawn tak em, nau vei na ni miah si lo khan an pum chhung an awm lai khan an lo insual buai fo thin a niang. Kan Pathian thu pawhin Esau-a ka hua Jakob-a ka hmangaih a ti daih tawh an lo pian hma tang khan. Tichuan an lo piang chhuak ta le chhulkhat kual phir unau ni si kha an pianphung pawh kha inang lo ta khawp mai. Esau-a chu hmulphut chhe tak ram vachal an tih tun lai pasal tha ram thim ram ro lama feh chhuak a sakhi sa zawng tura pa in a tir tur ngei kha ni bawk tak si a. A Esau a khatiang ang kha pawh hmul phur chhia leh ram va chal lo nih lai mek si khan Jakob erawh chu mam thel thawl nu leh pa thawh chhuah sa ring in lama awm mai mai patlum nihna hre fahran mai kha nia an unau a an lo piang chhuak ta khan Isaka chu a lo tar tan ta le a mit te pawh kha a lo piah tawh lo a khua lo hmu chiang hlei thei tawh lo bawk nen. Esau, nang ram va chal i nia, Sakhisa, hei i ka chak a min va zawn teh khai. Min thatute hnen lamah ka kal dawn tawh hnai vai ta a, ka mal ka lo sawm dawn che nia, Sakhisa chu tui takin chawhmeh tui taka i rawn siam anga tichuan mal ka lo sawm ang che ti a. Tichuan Esau-a chu ram va chal ni turin a chhuak ta ngei a. Sakhi chak a va zawmna lamah khan ram tul pit karah sakhi te lah kha a hnu thar eng emaw tak kha va hmu mai lo nge ni dawn a va thang bo dei ta deuh aniang. Rebeki lah khan mahni fa te ngei mahni hrin te ve ve sia khan Jakob-a kha lo hmangaih bik nge maw ni dawn teh reng ni. Kawpte, kawpte, lo haw teh, a tia. Jakob-a chu hmanhmawh deuh lo a nu bulah a nu hnenah a lo kir a, lo lo thleng ka nu eng nge ni a tia. Kelte pahnih saw va chalh la tichuan chawhmeh tui takah ka lo tiam ang a, sakhi sa ni e tih ni pa i va eitir ang a. Tichuan i pan mal a lo sawm dawn che nia, i u Esau mal sawm dawn tura hi dawn khalh hlauh dawn zuk nia tia. Jakob-a chuan, E ka nu, Malsawm dawn tum laiin ka pa chuan an chhia min lo lawh reu reu nge tia duh ta lo. A nu khan, E, hlau suh, ka pe. An chhia zawng zawng keiman ka phur vek ang, a ti tang a. Tikhan Jakob-a chuan hlau leh khur chungin, E, a chhandamna thawh chu a tul ve dawn ta aniang. A nu thu chu awi lo thei ta lo, a nu ina an chhia zawng zawng keiman ka phur vek ang tia aiawh a tuam na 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 chu khawi nge tia. Tikhan a nu thupek ang chuan kelsa kha sakhi sa a ni tiin Jakob-a kut a ban a kut lang chinah hian kel vunin an tuam a, nghawng kha an tuam bawk a. A pa Jakob-a mit kha hmu hlei tawh lo a chu kelsa kha sakhi sa a ni tiin an va eitir ta a. Isaka lah chuan tui ti deuh mai hian a lo ei ta a. Lo hnai teh ka fapa, hei Mal ka lo sawm theih nan che lo hnai teh khai tia a pa bulah chuan an hnaih phei ta le a pa chuan a kut vel te chu a lo van sak a lo chul vel ta a ngho ten kuah khan ah Esau ni awm tak khan kel vun an tuam tlat avang khan Esau Esau ah khan a ngai tak ni ngei tur nia pa khan he ka fapa rim hi Lalpa malsawm ram rim rim ang a ni. A tia mal a sawm ta a fapa Jakob-a zawk chu. Tichuan malsawmna chu Jakob-a'n a dawng ta hleuh mai a tichuan. An nupa khan an thil tum chu an lo tih hlawh ting rut then a, Esau malsawm dawn tur ai zawng zawng kha malsawm nan lo dawn khalh ta. Enge kha mite unau khan entir leh mi zirtir tum an neih aw tih te hi Zoram hian kan ngaithla thiam ang em le? Kha mite unau ah khan a fa u zawk Esau ah khan malsawm dawn a tum laiin ram thim ram ro ah tul pik karah vai milem bia leh hnam dang nunphung zia leh khawsak dan pawh inang lo pui pui karah Krista hming avangin ram thim ram ro ah chuan khati khan Pathian thu thlarau lam ngun hnam nen chanchin tha hrilhin an feh chhuak ta ngei mai a thenkhat chu. Khati laiin Zoram Lalpan a thutlung zawk avanga Lalpa malsawmna rim Zoramah ngei hian Zoram thar a ding dawn a ni tia ram thar Zoram veitute au hla leh khawngaihna chanchin tha Thau hla hi chuan ang lo deuh dawn ta emaw ni le tih tur khawp hian thil hi a awm ta nauh nauh mai karah si hian Zentel thuthlung atanga khawngaihna chanchin tha hrilh dan pangngai ramthim ramro rawngbawltu zawng zawng te leh tun mekah pawh khawngaihna chanchin tha Greek emaw Rome emaw Juda emaw Israel emaw Sikuthia, mi emaw awm chuang lova ring apiang tan tih chanchin tha hrim hrim thlarau chhandamna thih hnu piah lam thlarau chhandam a van thleng reng a van kai tum zawng inzirtirna ah chuan ngawi teh u tunah hian kan biakbuk ropui tak tak leh changkang tak tak biakin chhung thutthleng eng eng emaw te pawh khawsam dup nuam tak tak nen Tichuan, Biakinn Pathian chawimawina tur atana kan music instrument lam ni se changtlung rup mai. Zaipawl ten hla mawi tak tak a kikim a solfa kikim an han rem te ropui teh reng nen a dam drum lam kuang lam vuak dan piah lamah khan keyboard nen hian kan inawi thum tluk tluk mai nia chu ti chung chuan Biakinn inkhawm chungchang thua sermon ropui tak tak kan han ngaihthlak te pawh hi tunah hi chuan a ngawi teh uak an sawi tha em a va sawi thiam em kan tia tawk der a, tu thinlungah mah tu ngaihtuahna mah hian kha kan thu ngaihthlak khan min ti sawt chuang lo min ti hmasawn chuang hek lo va, camping rawngbawlna kan ti crusade lam kan ti khawih thluk theih rawngbawlna ang chi zawng zawng a liam zo tawh. Tunah hian tihdam thei rawngbawlna nen pawh hian mi tang eng ang mah se la, a Zoram pumpui huapa Zoram dam lehna tur tih rangva mual a hmanni lawka kan camping buatsaih ang chi zawng zawng te pawh kha ngawi teh u engtizia ta nge ni? A A rei berah thla hnih khat pawh daih mang lo hian kan piangthar te leh Hallelui rawn pe ring fe fe te leh Amen pe fiak thak thak mai chi ho zawng zawng pawh kha a reh hian an reh leh duak mai thin a. Heng te tang hian Pathianin sikaina chhum keimahni biak buk maicham-ah hian a zintir ta lo a ni tih hi hria ila, khawngaihna hun te zentel ni te hi a kin tak tak ta ni tih nachang te hi hre tawh ta ni ilang chuan a mi Israel te ropuina tur Jakob-a thuthlung zawka Israel na atanga Pathian chatuan remruat hnam than Israel pa Pathian chatuan roluahtu tur ram chanchin tha rawngbawltu tak tak tur atana Pathianin a lo ruat lawk tawh. Bible thu pawhin Deuteronomy bung 33 chang 78 thu ah te lo hrilh lawk thu ni sin a. A ropuina chu bawngpa piang hmasa ropuina ang a ni ang a, a ki chu sele chal ki ang a ni ang. Chu chuan le hnam tina siang kawl kil thlengin Ephraim sang sawm ten ni ang a, Manasseh ho sang ten ni ang tih thupuan bung sarih pawh Ephraim hnam lang ve si lo. Bung 14 pawh lang si lo, bung 21 ah pawh lang si lo. Khawpui ri pasarih te thusawi kha chu ziak suh la zep tlat rawh, char tlat rawh. Hun tawpna tur a ni si a tia Pathian thuh ruk. Chatuan tlang thil hlu Ephraim hnam, Josefa fapa Manasseh leh Ephraim-a te paina mal a sawmsaknaah khan Jakob-a'n Genesis bung 44 thu a rawn sawi chhuah chiah kha sang 26 atanga kan chhiar chuan fiah takin kan hmu a. Josefa a hmasan chang 24 na bung 49 khan mal an sawm a. Josefa hi peng rah duh tak a ni. Tuikur kianga tuikhur kianga peng rah duh tak chu a peng leh chhawng ten lungbang an zam khuh a. Ani chu thal kap ho chuan nasa takin an ti duh dan ti re thei a ni. Mahse ni thal ngul chu khauh takin a awm reng a. Jakob-a mi chak kut ata chu tang chuan Beram vengtu Israel lungpui chu a lo awm a. Josefa fapa Manase leh Ephraim-a te hi ka ta an ni. Reubena chu ka patir ka thil tih theihna rah hmasa ber ni mah sela chungnum berna leh san berna chu a nei lovang. Ka khumpui a kai avangin Israel fatir nihna chu Josefa fapa Manase leh Ephraim-a hnena pek a ni. An unaute chanvo aiin chan khatin ka pe chuang e, tih a lo hrilh lawk sa a kha. Tun ni hnuhnung khawvel hun tawp dawn tak tak tawh a Pathian ina he khawvela ram rawn din tura a lo chhuk lehna turah hian kum sang Lalram tia thupuan bung 20 na sawite mi ka bung lit Thu a te a Zion lalna hmasa tih ang chi an lo sawi te. Khati khan Zakaria te pawhin an lo sawi. Davida bawk te chim an thawm lehna tur Amasa te pawn an lo hrilh. Kha kum chang Lalram tia thupuan bung 20 a sawi lai mek a Isaia chuan bung 65 te, bung 11 thua te a ka tlang thianghlim tih a lo sawi chi zawng zawng chi te kha. Pathian thu a tak taka lo thlen lehna tur atana Pathianin a hnam thuh ruk hun tawp tak taka a inlar chhuah tir leh dawn avanga a chatuan thil tuma a lo ziak tlat Daniela pawhin thu chu thup la char tlat tawh si a bung 12 thuah te lo sawi ang chi zawng zawng kha tunah hian a taka a lo thlen dawn hnaih tawh avangin keimahni Mizoram bikah Pathian thil tum ropui tak mai kha Thupuan bung 21 chang 22 atanga 23 pali thu te kha a taka thlen tir turin Lu Krista chatuan tlang thil hlu a ngei chu kan khawn bar a lo ni a. A fatir vana hming chuang ho leh leilam fatir nihna chunglam ri leh leilam ri lo inkawp tura Ephraim hnam Pathianina a voh bik a te ngei ngei hmangin Tunah hian ram chanchin tha tak tak khawvel huapa hril tura Pathian ruatsa hnam kan lo nih avang khan Jakob-a leh Esau-a'n ze ropui tak an lo khelh tawhnaah khan nichina kan sawi lan tawh angin Kelsa Sakhisa chantirna ram a Jakob-a nu ngeiin a ka pe rilru tak taka fapa tan a aiawh tura an chhia zawng zawng phurh vek huama a fapa a tirh luihnaah khan a pa malsawmna Isaka malsawmna kha chatuan tlang tawp ret thleng a khawm turin Jakob-a thlah te ah chuan Josefa chungah rawn innghat len Josefa atang chuan a fapa te pahnih Ephraim leh Manasseh hnenah a rawn pe ta a. Chu thil ngei chu tunah thlarau zawk a hriat tirin Zoramah kan lo thangharh tan ta a. Chu thu ropui lutuk mai lei a hnam tin kawlkil thlenga situ tur atana UNO ah ngei pawha engkim mai rorelna a bul tum thlenga zuk thlen a. Chutiang khatiang tia UNO kan tih khawvel tuifinriat tak tak Pathian thun tuifinriat a tih ate hi keimahni mihring ngaihdan chuan tuna Khawvel pumpui hmun thum a then a hmun hnih tuifinriat tia kan lo sawi thin a pawh hi tui tak tak kan Mizo tawnga tui kan tih a hi sawina zawng a ni ngei mahse Pathian thuna tuifinriat a tih hi chu tawngte hnam te chi tin reng te hnam tin reng te an ni tih a thupuan bung 17 thu in atanga thuin min hrilh ang khan tunah hian khawvel tuifinriat khawvela tui luang zawng zawng infinkhawmna pawh Tuifinriat ah aniang bawk hian hnam tin chi tin kan inchaw chawrawi kan infinkhawmna pawh UNO a ni ang chiah hian hemi UNO te khawvel ram rorelna tawp khawk a hnuhnung bera Daniela na Nebuchadnezzar-a mumanga milim ropui tak khawvel lalram indawt chhoh dan tur rawn hrilh lawkna a lo hrilhfiahna ang chiah khan a ke phah lei leh thir inpawlh tia milim chanchin a sawina UNO lalram ngeiah hian Van Pathianin ram a rawn din ang tia Daniel-a bung hnih chang 44 a sawi te kha tunah thupuan bung 11 chang 15 thun tawtawrawt pasarih nan ham ve leh Khawvel zawng zawng chu kan Lalpa leh Krista lalna ram a lo ni ta tih a sawi te kha. A tak ngei a he khawvelah hian Pathian hnena mi van ata lo chuk chunglam Jerusalem thar thu ngei chu keini nu a ni tia Galatia bung li thu ah te tirhkoh pawl an sawi kha. Jerusalem thar Pathian hnena mi van ata lo chuk. Mo pasal nei tur inchei anga inchei inpeih diam a, Pathian hnena mi vana ta lo chhuk a lo hmuh thu ngai teh Pathian bawkte mihring zingah a lo awm ta ti a thupuan bung sawm leh bung 21 Tlanghnih tuna min rawn hrilhfiah ta sak tak a kha tunah hian a tak ngei a lo thlengin Israel pate tuna Lal Mesia hre lova kheng bettute hnenah ngei kuan chanchin tha hril tura khawvel ram chanchin tha tak tak Krista leh Lalna ram chanchin tha hril tura ruat leh hnam a ko te ngei kan ni tihah hian a thar a lo thangharh lehin tun mekah hian tun hma khawngaihna hun chhunga kan thu ngaihthlak leh kan thu do dawn zawng zawng kha Thil dik lo ni chuang loin a hun thuah chuan khang kha thil pawimawh lutuk vek an nih rualin tuna mi Israel te thawh lehna tur Pathian thu hun tawp dawn tak tak china Pathianin a a tundin leh tur a mi Israel te ropuina ah hian Luka bung hnih thua chang 31 thua tirhko pawh i zawlnei Simeona'n Isua Krista lo piang Jerusalem Temple chhunga nau hlan sakramen neia a hlan laia i thu ang zelin thlamuang takin i bawi hi kal tir dawn a, i chhanhlamna mitin hmuai siam kha ka mitin a hmu ta e. Zentir te hnena i eng puang chhuak tur leh i mi Israel te ropuina tur chu a tiah tak kha kha chhandamtu Isua Krista thutiam pa lo piang a ngei pawh khan Phir, Zentel hnena eng puan chhuahna leh a mi Israel te ropuina tur kha thuthlung pahnih phir kha a lo pai kawp reng a. Chu chu Isua Krista hun hnua Lal Isua ngei pawhin Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingah chuan baptis duh la tih kan chanchin tha tak tak a kha. Thlarau zawka baptisma hnuhnung tak tak Krista thawh lehna tih famkimna tur tak tak thu lo thleng turah hian Kan khawnvar chu ni eng pawh ni loin, thla eng pawh ni loin, petromak eng pawh ni loin, current eng pawh ni loin, Lal Isua Krista beram no ngei kha kan khawnvar a lo ni ang a, a engah hnam tin an kal nguah nguah ang a, lei lal ten an ropui nan la lut ang tih ah hian lei lal ten an ropui nan lak luhna tur hi van thleng rengah khian a ni dawn lo, he khawvelah hian a ni dawn a ni tih te hi pawm ngamin a rilru ngah ngheh ngam tur a ni tawh a, chutah chuan Lalpan kan ram hi cheibawl dawn a, chumi cheibawlna chuan hmanraw hrang hrang a rawn hmang ang a, vai finna naute, khawthlang finna naute, khawchhak finna naute, hmahhnam finna naute rawn hmang dawn, Pastor Chhawna te a lo hrilh vek tawh. Chutiang zela thil kal hmang tura chu tunah hian kan ramah hian Lalpan a thil tum bul Te pawh chhim leh hmar zawnga thur cheng sung tur te leh rel kawng te nen lam pawh thur cheng sung a, inchhawngah te hmeithai rethei te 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 pawh an leng suau suau lai lo hmuh tir ang khan kan ramah ngei hian Lalpan malsawmna lo kir tir leh hma lak dawn avangin tuna Pathian thu kal hmang kan sawi kan sawi hi awi loh pa te chu nakin lawkah hian zawknei te lo hrilh lawk tir ang khan Thla miin an la a, camera hmanga an lak lai kha chuan thlalak kha hmel pelia tak engah lang tur chuan thim a print phawt a ngai ang khan tunah hian Pathian thu a kim lo a kan hriat leh a kim lo kan hrilh thinna ram zawng zawng hi negative ang lek shadow ang lek hlimthla ang lek a nia vang hian print thim a print a ngai tak a chu thim a print tur chuan pastor chhawna te hmangin Thim thuah hnih ti zawkin a sawi. Isai phei chuan thim a sawihnah khan thim chhah tak, thim chhah mupin leilung hi a tuam dawn ni tiin a sawi a. Heng ang thil te pawh hi kan ring lo a, chuti chung chuan chuti kha ti kan tia, keimahni kan inthlamuan chap a, zawlnei te au tir mahse engah mah kan ngai lo va. A, kan nuihsawh a, kan hmu chit a, kan ngai nep em em a ni. Mahse heng te hi thil lo thleng palh phut thei a ni a, chung kawngah te chuan kan rilru inralrinna chang kan hriat a pawimawh tawh a, tun khawvelah hian eng angin nge thim hi a lo thlen dawn? A thimna kan tih hian hri leh hrai pawh Lalpa khan daih vek an ni a, indona pawh Pathian khan daih vek a ni. Chutiang ang chuan a khawvelah hian atom lam thil tih emaw nuclear lam thil tih emaw rapthlak pui pui te hi lo thleng theiin tin thil leilung a thleng palh thei lirnghing leh heng cyclone kan tih ang chi te leh tsunami kan tih ang chi te pawh hi engemaw ti zawng zawngin Pathianin tul a tih hun chuan a thlen tir leh mai dawn a ni tih te hi ring thiam ve tawh ila. Tichuan kan tun mek hunah hian hun khawtlai tawh leh hun hnuhnung a ni ang hian thangkhat a hun a. Chu kan thawh harhna tur atan chuan hnam hnam harhna tia pastor chhawr ten an lo sawi. He harhna chu hnung lo thleng tur chungchang thu hi hlawhtlinna tlangah lawn dawn ngei a Mizoram chu a hlawhtlinna avang chuan sakhuana tih danglamna a lo awm a tih te pawh hi Kristian tawh hnu kha Kristian loah min siam dawn tihna lam ni lovin Zentel rindan a ringtu kan nihna ata kha a mi Israel te ropuina tur a Pathian kohna leh ni hnununga thil lo thleng turah hian Israelna thuthlunga Kristianna sakhuana kha tih danglam tlat a lo ngaih dawn avang pawh a ni ta ve ang. Engemaw chinah zau zawnga thil dang dang bel tur pawh la awm bawk ang. Amaherawh chu keimah chuan khatiang khan kan sawi rih phawt ang a. Chutiang a nih rual rual chuan harhna hnuhnung a lo thleng leh a, chawmin hnuai saw chuanin hnam tawng hian hian ngan chuan in hmang tawh lovang a ti reng a. Tunah pawh hian kan ram zawl nei kha nula pakhatin hmanni lawka rawn puan leh ah pawh khan YouTube ah kan lo ngaithla theuhin ka ring a. Zoram tharah chuan Zoram thar tih a ni tawh lovang, Ephraim ram thar tih a ni ang tih te thlengin a rawn puan mai kha. A tiang ang khawp khan thil hi thil thleng a awm chho mek zel dawn a ni. A hun thuin a rawn lai lang zel ang a, kan harh chawp zel ang a. Chuvang chuan thil lang lo te kawng thu sawi hian a ni. A, mi tam tak hi Tirhkoh Paula'n a thuhrilh at thlak tak te hmanga ringtu chhandam Pathian tha ti hle si tih a sawi lai khan eng thuhrilh at thlak kha maw tiin kan ngaihtuah phawt a. Noah te hun laia kum za chhung meuh mai lei chung zawng zawngah ruah sur lo tih lai sia lawng tuk rawh u tih lai thu te kha an sawi khan at thlak an ti dawn lutuk. Ka tiang khawpa khawkheng rei leh ruah sur lo rei si karah tui let dawn tih a lawng tuk tlauh tlauh mai te kha thuhrilh at thlak an ngai ngei ngei dawn. Chutiang chiah chuan tunah pawh hian he ram lo thleng tur kan pa Davida ram ti a naupang tena Good Friday dawn apiang a tum kau nia kan au hla ang chi zawng zawng te pawh kha a takin thil thleng tur a awm a ni tih nachang hi hriat a hun ta hle a. Au hla ah ringawt khan kan duh tawk dawn a nih chuan kan in au kha ti chatuan mai dawn a ni a, Pathian ram hi lo thleng ngei dawn a ni tiin Zawlnei Daniel-a pawn a sawi a, chumi rualin thupuanah pawh Lal Isua Krista'n AD 96 kum khan khati khan Johana hnenah a rawn puan chhuah tir daih tawh a. Chutiang ang te thil kan hriat thian tawh hnu pawha kan thinlung hi kan la ti chau lo la, ka engemaw tia kan ring kan la ti khawng tlat a nih chuan A pawi hle dawn niin a lang tak si avang hian kan tun mek dinhmunah hian Zofate tan hian thangharh thuai a ngai ta a ni. Chutih rual chuan tuna kan han sawi tawh ang khan kan hnam insuihkhawmna tur tak tak zawka Pathian nen min ruahman sak thilah hian Amen pe a kan awm hmun ata hi insuan theuh ngaih hunah pawh insuan han tih awmzia ah khan kan awm hmun theuh ah khan ngaihtuah ila. Keimahni thurin kan pawl dawk thin chuti khati kan kohhranin kaihhruai dan a tha ber chuti khati tia dik ber inchuhna ram zawng zawng hi chu a la mualpho leh vek dawn a, chuvang chuan Pathian thu in tha a tih hi Amen pe mai ila, Pathianin thianghlim a tih chu a thianghlim a ni mai. Chuvangin keini ho ngaihtuahna atanga kan ngaihtuahna ang hi Pathianin ngaihtuahna a hmang ve ngai lo. Leilung nghahchhan a phum dawn lai leh silk chho thei vung a tawn khawm dawn lai pawh khan keini hi min rawn ve lo. Chuvangin a chuti kher kher khati kher kher tih ang reng chi te keimahni chhia leh thahriatna lam leh kan tisa finna hmanga Pathian thu engemaw tia kawi zawnga kan la thin te hi kan inngaihtuah chian a hun takzet ta a ni. Ti nuam tak leh thuawi taka kan awm chauhin kan rama thil tha hi kan ei ang. Kan duh lo kan hel erawh chuan Lalpa khandain min ei zo dawn a ni. Zawlni Isaia'n mungkhat chang 80 a sawi daih tawh kha. Chuvang chuan tun mekah hian i harh thuai ang u. A thlarau lam heart attack Pathian thu hmang pawhin kaih harh zawh tawh loh kan ni tawp a ni lo a nih chuan harh a hun tak zet ta e tih kha Lal Isua Krista Kan Pathian Isua Krista khawvel zawng zawng huapa a hming chawimawi a tumna kawngah te hian thlarau zawka Pathian hming chawimawi thei tak tak tur hian kan nun hi tun hunah hian insiam thar theuh ang u tiin tang kan kawm a ni e. Pathian leh a hawpui nana thu te kha malsawm rawh se. Awle amen. E lawmawm hle mai. Ngaithlatute pawnah lo hlawkpui leh ngei kan beisei a. Zo tawna i chungah lawmthu ka sawi tak zet zet e aw. Awle keipawh le ka lawm.